Thiltihtheihna in la neyang April ni som pakhat Zirtir Theih nun lalpa chuan heti hianati kalkonga te ding ula en rawh kong cha omna kong hlunte chu zot rawh ta chuan kal ula in Thlarau tan cholna in hmu ang anni ero chuan ta chuan kan kal lawang an tia Jeremiah bungruk chang som paruk lalpa hnena amarua manna shiat na te van lam chuak fin na te Thlarau thianghlim ti e na te dil ani nu in adil tu chuan pathian lekha thuwa zonga a shiat thiam ngai lo chang te chu shiat thiam na lo nei ta in tun ma ang lo takin mo phur na shiat thiam na alo nei ta thut mai ani I chuan heti hian soi ka thu zirtir hi ka ta ani lava mitir tu ta ani zok tu po ama du zawng ti du chuan ka thu zirtir hi pathian ti chuange keima phua chopa ka soi a hria ang ti in Johanna bung sari chang som paruk le som pasari chunglam thutak shiat na hi an hne na pek eng le thutak zom du tur te hne na chau pek tiam ani kongka zima lu na hi lekha thiam emo hausak lama emo ain ngat lova Zirtir Theih nun theihna ain ngat zo kani van eng zung masa lo ngaithlua lo mang tangkai tu chuan azo ngala chu eng rem chuan anungin ache a chumi ti thianghlim chuni in eng dang po adon belzel donani chanchin tha hi chandam na ruwa man ani ti po aman thiamang thinlung ti nuam putu pathian ruwa man hlen tura in pe chuan thutak chu lom taka pomlek nilovin rawh phum ruk angin thutak chu thanem ngai takin azong zel zok dona in ngai tlom le Zirtir Theih Thlarau nen pathian lekha thu chu panin enga akal zel thei dan tur kong azonga lalpa engti turin nge min du le atti thina ni atul don ani phot chuan pathian thil tum nena in remin engkim thil tin reng hi hlan turin ain pe sa reng chin pathian ruwa manna zui hi thil ol sam tak ani fo lem lo chatuan nun na nei tura kongka zima lu tura tumru na nei tlatte angai chuti ani lo chuan kong khap le ol sam lam zo zok tura somna o apom mayang hausak na te choi moina le din mun sang chel ngai na mi te chuan an milim te an shan san ani ngot lo chuan kongka zim chu an lu don lo ani he khovel thil te paipon chungin kongka zima chuan lu len thei ani lo kongka zima lu tur chuan pathian hnena ma ni thil nei zong zong nen in hlan na pum hlum nei ngei angai I chuan heti hian soi tu po in mizui adu chuan mani she ompoi salavin across pu in mizui ro se ti in